Aw helai hmun hi Siaha dz ni ve a hei helicopter tum thinna a ni a hei a nuam khawp mai a vawi thum vawi thum vawi thumna tur niin ka hria lai ka lo chho hi chho ngai zen zen lo a. A nuam khawp mai a he he lampang te hi kal kual phawt ang a hei tlang pawh a mawi khawp mai helai pawh an fiam mek a. He lampang hi saiha tla a ni a hu khawlai. In tam khawp mai a saiha tla lam hi hei sang khawp mai helai hi tlak palang te pawh a awm tlang vel hi a mawi khawp mai. Tilai hian hei zaipawl member pui te ania hei thla te an la ve sup sup mai a ti nuam hle mai. An pathum hian la leh zuai ang aw bai bai dir leh lawk ang hah aw bai bai chu umm hei an hlim tlang a ni hei dang ho pawh an awm nual mai a eh kha khir pute.